chaktiang ramdai pasal tha sang than khuma bung rukna zolbuk an lu chuan sel thuama chuan ekhai a mu tha mu ang shima zolbuk po kan lo kai ve ma hawa leng run sang kai tura in lo chhuat tak dial mai le alo ti a riliana chuan suaka hi kan hruai hran thuai lo chuan a farnu ravi aveng le anga an ina iloi lut ngam don si lowa kan ti mole alo ti vata si pui tlangwal te zolbuka an hon kim hnu chuan eng ti zui lo chuan mutzai an rel ta hloma zanlai ar a khuang om hun vela chuan zolbuk riak tlangwal te po an muhnar ku hlom to a sang than khu ma po chu tui taka mu in amu manga chuan zan masalama nula tlai rol mel tha em mai a mu bok kha a mu le a tun tuma chuan chu nula chu a mel angui ngia in phaizol zau tak phul leibet om na hmuna hian alo oma nula chuan sang than khu ma chu alo en renga a mel ngui ngia mai chu sang than khu ma chuan mak ati dewa biak tum chuan a han pan hnaya ma se anin be thei tatlat lo mai biak atum na sat pau le sang than khu ma o chu a chuak thei tlat lo maya chutia anin en reng lai chuan chu nula tlai rol mel tha em mai chu aral tariai riaya abole tadai mai chuta mihring mangang au thom chuan sang than khu ma mutui lai chu ati har chiang nge mai tlak lam veng atang chuan sa atla tia au thom chu a hrezui ngal vata chuta zolbuk riak tlangwal ho chuan meicher zolbuka anda chu nun vatin thom lo chuana lampan chuan an tlan ta ngal vata thom lo chuana an zuk thlen chuan putar pakhat ina sapuin vok akalpuina lam chu alo ko mu vata ti chuan fim khur takin sahnu chu an chui zui ta a thui deuh tak an chui zui hnu chuan vok chu sapui chuan hnim pikkar dewa hian alo da a apia loka chuan arum ngul reng thunga chuta valupa thang bilan ro a han rel ngal thuaya khaile vok hi azon na tur sia mila zanin atan chuan kan sapui hi kirsan ri teang u zan thilani a mihring in hliam pal a hla ome ati a tlangwal ho chu sapui om lo na lama chuan lutin thing tuai le ram hruite an chat thuaya chuti lai chuan huai ber ang hremin lian kho thanga chuan hetia kan sapui ber kan sezual chua ngot chu adik donem ni le ti in aphun deuh bala tuma ero chuan an chang lem lo ama bok chuan han hualila athuak nam sok khopa ka ania ka du ni ati le a valupa thang bila chuan naw te u fim khurtlu ka om love ti te u naktu ka khowar lama beizuyata ni kirsan tiang u a han ti a ti chuan vok chu zonin in lam an pan ta ngala lian kho thanga po chu chutia an kirta ka chuan a hnung bera om hlau chuan in ti huai fe a phun balin vok ruang zon chu a chu ve da zoka ti chuan tlangwal ho chuan vok ruang chu zonin khuwa an lu puita a atuka chuan valupa te kai hruaina hnuaya kar an kam ta a atok taratan chuan zanhma salama vok ruang an chu sakta kha a khel chu phok hlokin an da ta a ti chuan zanria te anei kham hnu chuan zolbuk riak tlangwal te ho po zolbuka chuan am kim thap to a lengi run sang kai zai rel po tu ma an om lo zolbuka tlangwal te chuan karper hun chu an ngai chang renga chu milama chuan an beng an chiru far hloma ti chuan leng len a rakhuang fel o rang ti chuan an kar kam chu aperta tlangwal te chuan mei chen nun vatin an kar kam na lama chuan rang takin an tlan thangal ta dor hloma
amun an zuk thlen chuan sapui ozong hmu tur alo om ta hau lo mai meicher enga chuan a hnu hma te na han bi ngal zung zunga chuta athi sen far tharlam tak mai chu an hmuta valu pa te chuan e khai kan sapui hi a hliam tlat mai a zana mo zui zong mihring in hliam pal a hla ome ikir san le ri phot mai la naktu khowar lama kan chui zui mai don nia an ti a chuta lian kho thanga bok chu a huai ber thok hian a thole hama zan masalama kan kir sana zan ina po uidoi jok ang main mei khupin kan kir le don chu ania le a han ti bala chuta pasal tha za sanga chuan lian kho thang uparem ruat na an hnial fo ngai lo amal som ngai lo wania alo ti ve boka chuta tiru le ti in kirzai an rela an in her chau ti chuan a hnung berakal lian kho thanga bul chiami tlangwal pakhat chu sapui chuan aron zuan tamaya sapui chuan lakang nolin thanglama chuan a zuan thlak pui ta ngala chutia sapui aron chethut mai chu lian kho thanga chu hlau hlopin a khur zuya zui mai na chang po a shelo chuta rang takin sang than khu ma chu ron dok chuak zokin chu sakai zuan thla lama chuan a mei cher nen chuan a zuang lut ve ngal rop mai sapui chuan tlangwal chu a thlang loka chuan lodin puin sang than ku ma chuan ka mai a han tuma ma se chu tlangwal chu ti pal a hlau si a chuta asilai chu da lokin a chempui chu rang takin a phor ngala sakai omna la ya chuan a zuang phei ta zok mai le sapui chuan chu tlangwal chu da thalokin sang than khu malo tlan phei chu rang takin alo zuan chhun zom ve ngal zat boka chutia sapuin aron zuan ta ka chuan sang than khu ma chu rang takin asir lama chuan alo tol hleka sapui tuan rang taklaka chuan a him zo talo sapui chuan a om veilam a hnute bul vela chuan alo ham fu mana khatia sakain sang than khu ma aron zuan lai khan sang than khu ma chempui po in atum a thel bik lawani nge yang a chempui hriam zet mai chuan chu sapui chu alua alo hliam ve tho mai atum na lai taka sat fu man lo ma se chu sapui chu a beng bul vun hnuai lam chu a uai nuang maya sapui chu in herle vatin sang than khu ma chu zuan le tumin a han op niam le a sang than khu ma po in atran hun lo siam fel le to in sapui ron zuang kang le tur chia chu suak nu na chuan a feizum striam thatak mai chuan sapui na ka tak mai chuan alo kho lut pop mai sakai chu azuang takna atum mangero chuan azuang kang zo talo leya atlale chia chu sang than khu ma chuan nazet chuan alua chuan asa tangek mai boka sapui po chuan atlin talo ti riat tak hian a mai hem vutin achal chang zuita a rini anale suak nu na po in sapui ruang om na chu an lo thleng thlave ngala e khai thana in hliamem ti in an han en he ho a sang than khu ma chuan hliam man lawe khoi nge kan tlangwal chu enge adin mun ni ang le ka doi zepalaya ka po thahar hret chu ani ti in tlangwal omna lam chu apan vata midang ho po in an lo fin ve hloma sang than khu ma chuan e tlangwal i tha em ti in alo bia a chu tlangwal chu alo rum tia an han bel chianga sapui chuan aru khoilo tok chia hian avun pui le tha chat vekin alo muam alo ni a athi sen chua na sat awang le a hlau lutuk awang khan ni khuwa a shelo zui ta ani ti chuan hliam zon na tur hlang chu buat sai ngal thuai thuain an phemol mol hloma
chutia an buai lai chuan hlang phuarna tur hrui chhata sang than khu ma tal mek chu sapui na hliam na awanga thisen a hlo hnem em awang chuan amit sula amit chu thim ngalin atluta rup mai abulami te chuan thana ti in an lo bor chhum jom nga lai laya mai enga an han en chiang chu le a oma chuan awang tan deuh zong hian alo thler thladuai mai hi ani sang than khu ma chu an en thap hloma tlangwal then khat te chuan hetiang khopa hliam na nei si engtin nge na nei lo ang maya ala tala ala chet thei chu le awa chhel ngai vele an lo tinak nak hloma man mo takin hlang an siam ngal zunga sang than khu male asakei tha chu hlang khata chuan an da du na tlangwal hliam tuar po chu then khatin an zon boka si pui tlangwal te chuan pasal tha hliam tuar te chu an kholam pan chuan an zon hota a sapui ti hlum tu berla chu thisena hlo hnem em awang chuan a chaw ta kha ani a sapui chunga chuang thei ta lo chu ti in sapui nen khan hlang khata an zon dun ta kha ani ti chuan kho an thlen ma in lal hne na thu an thlen thuaya an pasal thatuai tir sang than khu ma chuan hliam atuar ti a hriatin lalpa chuan ka pasal tha te chu ka ina lo loi lu pui teu khai ati awangin sapui ruang nen chuan lal in an pan puya lal ina chuan hliam tuar te chu an mut tira an bol pu chuan a han en kol ngal zunga an hliama te chuan ram hul dam doi thatak tak te chu hnoi sakin na chhok na atan zufang tuiting chu tlem a han tul boka leng hon ar khuan hun om vela chuan sang than khu ma chu lo harin tui aron lama an bol pu chuan tlem a han pe a chuta sang than khu ma chuan khoi nge tlangwala pumpa helaya lo mut reng zong za te lam a za tha ke ti in tho a han tum ngota an bol pu chuan thana indim ingaya nia ihliam hi athu kin a thler thui si a thisen I hlo hnem bok nen ti in alo khapa chu mizan chuan sang than khu ma chu tui takin amu hil le a buai pui ngai ero in a om chhun zom talawa an tlangwal pakhat hliam tuare ro chu alo rum le tia thina harasat na lian tham om lo chuan chu mizan chu an hmang tling tlave ta a atu ka chuan sang than khu ma chuan lal ina om reng chu thil ti chi ni in a hrelawa an in lama chuan a in son phei ta a tlangwal po chu an hon pui ve boka anila taka si pui lal than ru ma hi zong a khua de tan hian a in pezavin mite berle milian berte mi chia le mi tha te hi ang khat vek hian a en kolin kong eng kima atuam hlom thina ni sang than khu ma sapui tha po chu hun thazok an nei huna alu ai turin avun an lipa phawai no puarin an phau tha a hun aliam le hreta sang than khu ma po adam thato hle a ama ang chu laphak chi lo ma se a thian teina te khulai ilawa te chuan aleng chuak vele thei to a an lalpa lal than ru ma chuan sapui lu chu ai nge chu atum ru hle bok nen an tlangwal hliam tuar te po an dam tha chhozel boka khotlang ruai siamin an lalpa chuan salu chu ai sakta ani chung tinin lo an wat zo to a sang than khu ma po dam thavar to in asilai nen chuan ain hol chuak le thei to a ni khat chu tlai ram eirel hun ai tlai dewa chuan poi pasal tha silai pu mi som ve lai chu an khokot chua chuan an lo chuang kai nol mai veng ton tir dewa mi chu an lal in omna zotin kho chunga chuan an lo lu ta an ma hruai tu chu palian thel thol pawan tlang chung lam ai ma a lian ani a thang chua dia triala khim wa boka
a hoi heratang reng reng chuan angengin ama le ama chu a in ring tok hli ani ti chu en mei po chuan a hriata chutia poi mi khual an nei ti an hria chuan kho chunga tlangwal ang te chu an hriam nei ang nen chuan poi ho hnunga chuan an zui ve boka lal in an thlen chuan lal in kota dingin poi pasal tha chuan mizo tong pai deuh sul chuan lal ina loi lu chu a han dila lal pa le a khon bol te chuan chu o paisel sul lal ina lu ron lu dil tu chu tunge ani hria tumin an lo beng khon ngal thuaya poi pasal tha som zet mai lal in tua zola an ding chu an mu in an silai man tak tlan tura lokal an ni chu an ringa ma se an in tiam na angin sialero pakhat po an don kai si lo lal than ru ma chuan e khai pasal tha khoilam khual nge in ni le a han ti a poi pasal tha chuan lal than uk khua jing mu atanga lokal kan ni e ti in alo chang thuaya chutia jing mu khua kan ni e an ti chuan lalpa chuan e khai lo lu dru khai ti in lal ina chuan anin chom lut ta hloma chuta poi pasal tha chuan lalpa I thu cha te zuin kan lalin min lo tira kan chunga I that na te ingil nei na te kan lomin kan phu lo hle ani chuti ruale ro chuan I du da ne ro kan ron puitlin theilowa kan lal than uk chuan I za ngai na sang ber dil turin min ron tira za fa ka lu em chum su ti in kan lo loi lut tangot mai ani e a han ti a lal than ru ma chuan alu chu bung ngutin ani chuan eng thu nge in lal chuan alo ken tir cheu le ka upa tenen hian kan lo ngai thla ange a han ti dam thua ma chuta poi pasal tha chuan lalpa kan kar la tham em wangin silai mana sial ron kai tur chuan kan ta na harsa in kan se kai te po kong laka har sat na tokin nungdamin kan ron thlen kim lo a hlaom si a kan lal chuan heng thi le dar te hi silai manatan min ken tira heng kan lo ken te hi silai tlan nan chuan min pom sak theila kan vadu em a han ti a lalpa chuan chung te chu thil lom om lo ani ran lo chu ama ero chu kan ro lum to anga thil in ron ti thei tak lawa chuan kan upa tenen hian zan lama ngai tu tlangila a tha ang a alo ti le a ti chuan lalpa chuan an poi mi khwal te chu an thlen na tur te ruwa man sakin tlang aw pa hne na chuan an thlen in tura chuan a hruai tir ta hloma poi pasal thazinga an hruai tu pa pasal tha buan kip thang chu pasal tha za sranga ina a thlenga chuti lain midang zong chu khon bolu pa le walu pa te in lama chuan an thleng hlom boka zana chuan lal ina chuan lal pa le a khon bol te chu ro pui relin an thu thapa an zinga chuan pasal tha za sranga po atel ve boka poi tlangwal ho ero zolbu ka chuan an chuang kai ve a lal ina chuan lal than ru ma chuan khaile ka pasal tha le ka upa te u kan hria tangin khitiang chak tiang ram dai hlatak atanga sial somkua zet tron kai tura ahar sat zia thu kan poi pasal tha te hne na tangin kan thetlang vek to a ama ero chu an silai kan lo man to te tlan nan ti in sial khatizat kha silai manatan kan hau kha ani a kan rin lok sa thauma ni se an silai manatana an ron ken hi eng tianga lo don son nge tha ang ti kan ngei tu hawanga ya chu wangin azan la a in kau khom po kan ni renga a han ti a chuta upamin lian ru ma chuan lalpa kei chuan I thutluk na apiang ka trom pui che a ama ero chu silai heng zong hi trum khata an kuta kan hlan chuan
kan tan mangkhong an ni thei tlat maya chu wangin ngei tu na sian thiam a har ka ti hle mai a han ti ve boka chuta pasal tha za sanga chuan lalpa an silai khullet tura kan rua man sak hi fungkua ani a khullet na tura ta na kan ngen na ang an lo ken tak bik si lo awang le kan thu kan lai anga thil an ti bik lo na hi lo mang tangka in silai fung sari hi hon tir mai la fung ni chu keini in nei ta ila a thalo mo itlang wal te a hian mi huai sen tak tak silai nei lo kan om ve di hloma an ni hi petamai ila alo ti ve boka lalpa chuan rotna danga om lem lo boka kan pasal tha za sanga thu ang khan tha kan ti mai em le ti in a han mel kwal rul hloma a tha elalpa chu chu kan poi pasal tha te lampo in an pom nge yang an lo ti ve hloma ti chuan ro puite an rel zo hnu chuan lalpa le a khon bol te chuan zu an zu khlom clear pasal tha za sanga chuan lalpa khoi nge ka trin san riang cheu ti in trin zai a rel ve ta a ole tikhan bung rukna chu kan lo chiar zo le ta a bung sari na po hi min lo ngai thlak sak le theu don nia